Tibai ule Rawngbawltu channela kan lo lom le vek acheu voin hian thi thengarin malatia martyr te chanchin le a pasal thattute laka isua mel entir tu nupui twar chel Semse Aydin chanchin lungkwai tak chu thlirin kan ngai thla don ani bas kong khar chu ain honga som ni pangami semse chuan a thunna tang chuan bas ron lut tlangwal mel thu tak zet chu alo thira chu tlangwalin a chuan man a pek nu a jinmi dangte in kara aron in jep tlanga abula thunna ruak chu engma ngai to boilawa aron kalpel lai chu a thlir renga semse ero chuan aron thulo chumak atilem lo muslim mi patan chuan meiche bula thut chu thilphur ani lo ti asia a abikin meiche lu tuam lova le an sa khozir tirna anga in thuam ve lo bula phei chuan ani le zwal ma se minute re lo te nuwa chu tlangwal chu semse lampan chuan aron kir le a bas chunga chuan abula thutna chu thut theina ol chun ani a purlo za chuan aron thu thlave tange a bas thom beng cheng takara chuan an tlan zela minute enge mazat aliam nu chuan chu tlangwal chuan semse mal chunga thuthlung thar le khabute takte pocket size new testament in keu chu azuk mela chu mini a christian thalai te hna zirtir atum akuta le khaphek thuziak te po chu amel thuak boka semse chuan basa ajin chang hian heng pathian thu le khabu te hi ti lu nan a mang thina chu wangin abula ron thu te mu thenge turin ada kher thin ani missionary ini ti in tlangwal chuan azota semse chuan azo na phena omzia chu a hrangal maya kan ram sa khwa le namzia run thak tu namdang melma ini ti na ani semse I chuan a chan ma in a han chol tata lekha sem tu dak pu in ipa sum I ro chun tur lekha a ron kengse ron pelauta chesela ingtin nge I omang ati a chupa chu ka hua ang tlangwal chuan ati a kapa lekha le ka ro chun tur chu min penge turani ati zuya keipo chu tiang chu kani ti in semse chuan a changa wana ipa mangai na lekha le I ro chun tur chandam na chu karon kengani chu bible a hian oma hei hi I lekha tur chu ani ti in a bible chu akoka chu wang chuan a lom missionary kani I lekha tur karon thlenche ani ati a tlangwal chuan hun rei vak lo angai thlang nuwa aron tong le a athi chu I suwa ani ati a nge ni a aya juda iskariot azokha athi ni kha ti in elsen takin aron zot leta azo na asha drwalin he pa hian ahnialin ado dal don ti semse chuan ashingala phatsan tu chu midang aya athi theilo ti in semse chuan achanga iswa chu iswal wanga thi turin aron kalani ati a ma se engtin nge pathian pathum in rin thei ati le a pathian pathum kan nei lo kan chandam na turin pathian pakhata minung pathum kan nei ani pa fapa le tharau thiang him semse chuan atia an ti chu iswanu mari chungchanga an pakai le ta a engtin nge pathianin nupui anei thei ti in zot le a semse chuan he pa in christian sa kho chungchang alo zir to zong te chu dot vekani ti asia a basin a chungna tur mun a thlen chuan semse chuan abung ruate ala khoma chuk turin ain peya mangtha nan akut aphar chwaka ma se tlangwal chuan alo wan du lawa mechia sa khorang bia infidel udde chu adu lawani semse chuan le khaphek te takte a ming le an office phone number aziaka khale ti in athuthlung tharbu nen chuan ape a zona inei chuan minlo bedon nia atizuya hei hi thil hlo tak ani semse hi mechia ani chatli alo christian mechia ani he tlangwal hian a dan hi shathiam lovin mechani khwa lo takin tlangwal thlem nan be seina ape anga longai ta se boina lian taka in barlu theani lalpa ti in semse chu atung traya ama hi chandam tura idu ani lo chuan khongain minron po tir suang che
ti in bas lan liam chu a thlir renga ma se chandam idu ani ro chuan Bible chhar tir la ka hne na ron kir tir liang che ti in a phun sep sepa semse I chu a hna thok turin ke in akal tranta a hna tho hi jin mi te buai pui tu thupuan bu a kaushan pasari te om na mun fang tura Christian ronjin te buai pui chin tu ani Turkey ram hian Christian sa khotro bula chanchin hlun tak aneya a khopui Constantinople tuna chuan Istanbul ti ani to chu ma sang Christian te in nga na mun pui ani chin ma se chu ti lai chuan Islam sa khwa run dar zelin Christian sa khwa chu lwa lanin anram sa khopui ber arun nita ani lai ropui Constantine sak Hagia Sophia anti bok kaushan phei chu khovela Christian kaushan lian ber alo ni china ma se Muslim ten run opin anti cheveka mosa an chantir ta ani hera ma hian mana Christian an lo tam thin ve nen semse in khom na kautrana chuan member som chau an omani Turkey mi puitlang pui chuan Christian an hu dan chu movies atangin ani bera Europe le America rama Christian te film siam chuan ni tin nun phung dik lo le hur her tak angin atar lang china heng ram mi te hi hetiang khopa nung du da an ni chuan an sa khwa po sa khoten om tak ani nge yang ti in Turkey mi te chuan an ngai to chin kar ni chung chu semse chuan ba sa atlangwal ton chuan aron biak tak lo wangin alo tung trai sak china anu dewa chuan a theng hil vele tamaya ma se thathum aral nu in an office phone arun rita nejatia kani le lamami chuan arun ti semse chu angoi data soimai turpo ashelo ba sami tlangwal kha ti in arun in soifia I Bible mi pe kha ka chiara zona tam tak kane ani itan Quran ron ken kadua in mu iduangem ka zona te min chan the nan le Bible le Quran khai khin nan arun ti semse chuan thang ani thengem ti na ngai to a thuria chuan ati phurwalin a film khur hle boka ole ati bazar hluya mi pui tamna officer na hmuna in muang o atita mi pui tamna jinga chuan hepa hian atina theilawang baka ain kumnga velin au pazoka semse ichu u mechia big sister ang maya ain ngai ni Quran chu ron kengla kanin mudon nia ati semse hi u naw pakozinga an milai ani mingin Christian chungpa ni ma che an vela Muslim sa khothunun na satak noi piang ani apa hi in sakna in lo Turkey le Syria ramri ni tin hun mangchin kar khatavoi khat chau in aron ho chin ani ina aron ho chang chuan achung te tan Bible athon thu te achiar thina pathian le khabua mi pa te chanchin chu a fakhle meichia te ro chu a musi chin le thung semse ta namzia mi padang te ngai dan ang bokin apa ngai dan hian an chung ko ni tin nun chu a ngong na sa le fapa te chu sikula kaltir an ni anua university thlengin an zirtira fanu te ro chu in chunga ompui le chia hlo ang mai cheibol an ni thung zandar kwa atanga jingdar thum thleng semse chuan an chung kwa mi som pakhat thom nu suk tur balvum thur chu asuchina akut te takte chu ana in avun po pil shep shrup thina ni semse chuan achung rila helna ron piang chok chu ashe thina engwange pathian hian min siam si in lutna min pek ve mia lo ti in na ngai to chin apa le apa sa kho pathian laka chuan athin nung alo sak tranta zalen na le thamwan na muzau lo tlei rol aron ni chau chuan apa le an namzia laka chuan a helta ani semse I chuan mi pa te chu a hoem ema ma se an laka lom na le pom ni chu a thalel em thunga churil ru chu apa ne na anin kar ang chia kha ani Christian an ni chung po in
an nun hlut na chu an velami mi pa te an ti lom theile theilawa in ngat ni in zirtir an ni chin semse te khwa a nun chu a him lo hle a muslim ten nupui nei tumin an fanu te an ron rubo palang ti hlavin chung kwa a mi pa te chuan silai an akreng chin sikula chuan semse le mi pakhat chau chu christian zirlai chun an ni a muslim zirlai dang te chuan an musitin klasa alu don te hian cross sipai aron kale ti in an lo aw el chin kumsum ni atlin meu chuan semse I chuan anuna ti tur a hriat lo ba ka kalna tur lamkong a shelo hle a jing a harapiangin kham chi pa oma zuan thak in pe reng ang mai ni hian a in chan thin ani chuti lai chuan a u janiti chu christian thatak arun ni ta a isua ka muta ti in an pa hne na asuya tuna chuan christian dik tak kani to ati a an pa chuan a fanurin na thar ron phur thut chu lavin bible chu bangdeng dot khopina voma ma se janeti chuan semse ne na chanchin tha chu alo hril thowa nula pahni te chu in kom dunin khopui lama an pem ta a hun aliam zela semse I chu ngai to na dik lo le tharau lam nek chep na in ati boy ta hle maya tharang lampang film ai an china wangin angai to na thil chi bai pui pui alut khat khat thin zan khat chu a thian nu ina riakin anin fiam na lama ramhuai biak na lam spirit world anin zot ta hlau maya anin fiam chung chuan semse chuan a hlau ta tiala chu mi zana tang chuan hlau na in amana ama chawa a hlau ta em ani in bual na po alua su lain shampoo amita alu thin a chan chu amit a chin vai chuan hlau a mu en rin tlat wang ani hlau na chuan a eral vek donin ain nga ya a mai donin ain sha ani iswa kawro ti in janiti chuan atur thina janeti thu soi chuan semse I chu ati thin rim tlat thu iswa mel a mu theilo wangin ama chawa hlo nalaka a chan theyang ti ring lo ani pathian chu tharau ani a he tharau swal be na laka hne na peturin thil ti theina anei ti a hrethiam lo ani atopa chu beidon na men lo chu semsen atwar zo tak lawa chuan a u thu chu a oi ve ta a ni khat chu semse I chu thalak siam na photography studio a na a thalak siam na pindan thim dark room a alu anga ya chu na chu a hu phur lutuka pindan thim alu chu nung chunga phum tur nimmain ain nga ya isu I tak takani chuan khongain min vengla min puiro ti in atung trai ta a chuti rual chia chuan semse hlo na chu abang hmal doaka a aya thamwan na tak arun lu ta a ti chuan me chenau pangkum ngami wana apamal chunga mangai na ne na athulai in larna vision amuta ani voile khata mithar ani ti ain shengala isuan min puyani ti in semse chuan a u ashila ka hlau to lawa ama wangin bible chiar ka du to ani atita a Krista a chuan semse chuan mangai na le nungdam zel tura be se na amuta a thalera anuna tuimu angmai ni in sia a pathian thu zir chian chu a thalel ngoi ani atopa chuan zalen na le hlutna aneta anu le pa te me point an fanu nuna danglam na satak chu an mutheya me chehel le thin che tak chen kha thak danglamin a umta ani semse I chu apa hne na kalin ngaidam avadila kapa ati a itan fanu thatak kanilau khapoi kati inchunga thil kati swala wangin poi kati lutuk ati a semse I chuan apa mita mangai na le ngaidam na mitui ron tling a mu chuan pathianin apa thinlung sak tak chu ati ke som sak to ti a hrechiang le chu u naw me chapani terin na chuan an u naw dang te po ngongin an u naw te zinga iswa Krista hne na in pe an ron pung chauta ani kumte aliam zela semse chuan huaisen taka chanchin thrashil du na satak ane chawa mi ten iswa an shelawa an ho hle chung po in an nunin iswa amamo zia a hrechiang hle ani tharau thiang lim chuan chanchin thrashil theina thil pek a pe ti ain sia a chu thil pek chelbe reng chu adu lo meichia ani awang le
mei chenau pang tak din mun ti chat sakla ka ngai thei ani awangin mipa hne na chanchin thashil lo tur ti ngaidan chu apum du hau lo chandam limna chu semse in na tangin aron luang chhuaka midang te hne na iswa krista chanchin shil theina hunrem changa piang chu abo pel ngai lo kumnga hnuwa ismir khupuya basa achuan tuma chanchin tha huaisen taka shil khan muslim tlangwal pakhat nun po arun thlak dang lamta ani nitlem aliam hnu ahna tho azo chuan semse I chu bazar akala nejati anen chuan in mu in coffee an ina chumi tum chuan thuthlung hlui le thuthlung thar kimna bible nge akenga do kan te takte a chuan thu in semse I chuan genesis bu atangin bible thu chu ashil fia ta ani kartin bazara in mu in semse ile nejati chu christian sa khu chungchang arin na le pathian thu cha laimu ber iswa krista chungchang an soidun thin ani nejati a hi muslim sa khopol khau tak suni muslim firfiak tak hnuaia zirtir ani a achung te chuan twal chung muslim hruai tu ala ta na in pele islam sa kho the dar tu tura an be se ani mo sa po thu ashilin thalai te islam sa kho thu tak zir turin a fui china apian tiratangin nejati a chuan anu le pa te be se na ati hlo thlingin an be se aya tha in anung chin ani ma se semse atona bible achiar hnu chuan nejati a chuan islam sa khoni na tak chu a muchiang ta a bible nen ain ang lovin qurana chuan chandam na kailon chiang fak aum lo ti a mu chhuaka pathian in mishing a hmangai zia chau bible a chuan ain zia ka pathian lom hlo tura mishing te na lam ani lo ti ashita ani tharuk chungkar tina coffee shop a anin hmua semse ina pastor ne na bible study an ne hnuwa chuan nejati a chuan pathian khongai na chu a hrethiam ta a islam sa kho phurit kumtam tak alo phurthin chu hlip thla in iswa krista hne na ain peta ani tuna chuan iswa ka ring to e ti in ni khat chu coffee shop a an thut lain semse chu ashila pathianin nejati a thinlunga thilmak ati chu semse chuan chiang takina hmu a hmela alang chhuak khialani kumchan be hnu leka chuan pathianin chu muslim tlangwal ril ru khau tak chu afapa iswa krista hnungzui tua arun siam ta ani ole atha e semse chuan ati a chu mi hnuwa angoi deuh fangfanga tuna chuan kong chu ishe to a iswa isha in a kaushan po ishe to a keimin mamo to lo ani mel ati a anin kalsan ta a nejati po ina hota a ni le kar alo liam zela nejati anu le pa le a unaw te chuan an fapa mana achan te meu po islam sa khwa zirtir thin tu in tuna bible aron chhar tamai chu lau thong takin an thlir ta ani a aya poizok chu midang te hne na iswa krista chanchin ashil ta hiala iswa chanchin suin achung te hne na krista zirtir na ashila iswa chuan kan bil ma te po hmangai turin min ti ani ti in anu le pa te chu ashila an fapa chu an chan don ti an shatin ruahman na an siam ta a ni khat chu a umi pa chuan aluwa silai chuk to in krista zui to lo turin avota a kan that du lo chi ania ati a he kong hi izo luidon ani chuan I khupa ka panga kaushana kalin christian te I muthei to lawang ti in avota a nejati chu lauthong takin anun himna ni a ashiat om chun lama atlan ngala chu semse ani semse chuan nejati a hetiang em a hlau hi alamungai lo krista azuya wanga atur tur tele asa khwale achung te atlan san mantau tak chu a hrethiam ti asha ani nejati chu mini chuan ina hole a achung te a hmangaya achung te le iswa chu engtin nge anuna akop theyang ti a hrethiam lo ani semse chuan ral atangin chu in be na chu a thlir renga tarki mi te tung kamin ut pakhata don fo pani kenga ang hle mai pakhat zok chu alatla don ani atiril ru a nejati chuan arin na thup nan turkey sipaya dan angalu nge angai sipai chang turin ain peta a
ma se sipaya kalma in nejatia chuan semse I voi khatal mu le angena pasala min nei du angem ti na zota semse I chuan Christian ani atang khan alo mangai tan to ti en sha a ma se pasalatan chuan rin na nget tak lalpain ngatlat adu ani iti tak takani ti mu ka du ani ti in alo changa sipaya tangla iti tak takani ti min mu ti ro ati a nejatia chu thlasom paria chung om turin Cyprus ler kara akalta a aramtan sipaya changani sipaya lu athang hi achung te shat lova Christian rin na thup theina huncha ani a boina pumpel na ani bok semse ile nejatia te chu lekha anin thon ton renga semse I chuan arin na in ngatlat tu le Christane nakal du na thang lian zel turin alo fui chin reilo te nuwa semse chuan Cyprus a nejatia in khom na tur kaushan azun mu saka chu kaushan pastor chu nejatia tharau lam pui tu alo nita a nejatia Turkey rama akir le meu chuan rin na apui tling mi padik tak aron ni to a semse I nei po ain pe to hle ani ma se semse I unaw te ro chuan an ring hlel hle a ring thar mai alani hi ti in an vau khana achung te ngei po aboi puingam lawnia aveng him zo lawang che an ti a ma se semse I ro chuan nejatia chu ahmangai ani ti en sha chiang hle nejatia chung te po chuan anin nei tur chu an do dal na se em a nupuya nei atum thu a hril chuan an thin ur hle semse I chu phone in an run behiala nejatian nei che adu thu min shila ma se Islam sa khwa a iron lu phot lo chuan I nei theilawang an ti a Christian mi pa ka hmangai ani ti in semse chuan a changa nejatia hi Christian ani lo chuan ka shengai lawa min hrezui to lo se a tha ang ati ta mi a ni som panga chungot mai semse chuan nejatia hne na tangin chanchin engma shelo phone call lekha emo in mu na engma a umlo nejatia chu pathian hne na akol tira alo tung trai sakchina engang pu in mangai maila apui lo rin na anei lo chuan ka nei lawang iswa a phasan don tak takani chuan ke pu in ka thla ve nga lang ti chu athutluk na ani pathian in semse tung trai na chu achang ta nejatia chuan achung te aya iswa Krista a arin na thlanjok atumta ani iswa tel lo chuan kanung theilo ati a nejatia chung te chuan an chia an lo a in atangin an hnu chhuaka an chung ko jinga tangin an thai bota ani thidai la kan ti in chil an chaka kan mual pho na ini tha hial che kan du'a ma se ke ma ni bok kanin tin na don si a tuna chuan chung te inei to lo kan tan chuan mithi in to an ti hialani me ni sari sangkhat zakwa sumkwa pariat khan kaushan te takte pakhata chian som pani vel ma a pathian chiat puin in nejati ale semse ite chu in nein nu pa an lo ni ta ani nu patuak te chu na thar an zun chungin anin nei lompuin na sum tlem te an don te mangin anin en kola mun som lela ya dil na lekha an thelu nuwa nejati a chuan changthlum siam na candy factoria na nget a muve ta ram ani nejati a chu chanchin thashil konga mi thahnem ngai tak aron ni chawa ma sang kaushanin smurna tia an lo kauchin Izmir khopui chunga chuan arin na chu huaisen takin apuang chuak china smurna khwa a Christian te hne na nge khan iswa chuan fuina thu alo thon to a itwar tur te hil hausu ngai te fiai om theinan diabula chuan injinga mi then khat tan ina khung don cheu ani tin ni som she omin tuarang thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nun nalal lukhum ka pe ang che thupuan bung ni chang som nejatian huaisen taka arin na apuan chwa china wangin muslim te chuan a hmaya chil chhak khumin Islam sa khwa a chwa san chu amwal pho thak zia an hril thina ma se an vo na te chuan athil ti chu ati thuan ok chuang lo
nejati le semse ite tangdunin midangte isuan ne na anshwaya an ina zirtir na pe in rong an bol thina ni nejati a phechu Easter pwala lemchan na iswa lema achang hiala chu turkey khopui sang chan ani a thalatu film crew 10 chu lemchan chu lola in Life of Jesus iswa nun ti mingin ram puma an thedar ta ani chutia nejati ming alo thanta ka chuan Ismir mi puite thin atirim ta hle ani annin nei atanga kumni aliam nu semse in tharuk mi lai naw opaya an fahma saber tur apai lain buaina athlengta Ismir khobula thingtlang pakhata chanchin tha ashil lain police ten nejati chu an manta a police te chuan khotlang mi pui chu nejati laka do soi turin annura Islam sa khwale zol nei Muhammeda anchia alo thu soi turin anti aloni chu thi na hia la shem theina swal ani thakhat pum hlum thak nejati chu lungina atanga semse chungte chu Europe lama anin son to awangin ama chawina khosa a ma se chu hun sheom tak chunga angai to ber chu apasal rin na anizok naw kapai mek awang hian arin na atlang hniam pha ka du lo atia semse ichuan lataka tangin lekha thona bible Josepha chanchin achiara aswal lo pui laka lung in shom taka atang te chu thlamwan na le changna narata na mang turin afui china Josepha angin nejati apuin pathian chan puina adong veta ani nejati achuan lung ina an tha mai a hlau hle a lung in chunga TV a chuan ama an man chan dot thedar le phwa chop te chu an puang renga an wak tran hun tur chu angak ani ber ma se lung in chunga chuan nejati a shat phak lo thil aloin lar meka tang dang te chuan nejati a mela mangai na le khongai na ni tin an mu chuan he pa hi midang lam tak ani ti an thre chuak tran ani ni khat chu tang rual khathian nejati chu anron hwal ta thap maya apoita minsoi sadon ta ani hi ti in ain ring ngala ma se wak a hnekin tang ti chuan zo na anron zot ta zoka engwanga Islam sa khwa chwa san nge ini min shir ro anti a Turkey lung in chunga ruk ru le twal that turwal rong tak tak te zinga thu chung chuan nejati a chuan Krista arin dan chanchin chu ashil ta a pathianin a hmangai cheu ani ati a Krista a chuan ngaidam na a omani ti in thanem ngai takin ashila mak tak main tu man an volova an khum lova an ti boy heklo tang ti chuan he pa in hmangai na le ngaidam na thu asoi ang hi an la shingai lo nejati an semse ichu lung ina Christian le khabu ron keng tura shil chuan tang dang te hne na semdar tur gospel tract te chu arukin aron thon chin ani nejati a thu boy ngai to hun alo thlen chuan ukil prosecutor chuan in rem na deal siampuya tuma Krista nolla ti in judge chuan ashila ilaka thu boy zong hi kan no re vekang ti in athlema ka zalen na chu iswa ani a ka ukil po iswa ani e in zalen na le in chanpuina kamomo lo ti in nejati a chuan zamya lavina changa thilmak athlengta thingtlang mi te thu the tuata na an din don chuan pathianin an thinlung athak dang lama dot an phwa chup chu amalte te in an sut ta vek mai ani khomi pui te chuan dot an soi ti anin puanga nejati a chu lung in atangin chwa zalen anita semse inen chuan pathian hne na chu an lom dun ta ani he an man na hian nu patuak thar te chu an na thongun takangai to nun turin anura nejati a chuan changthlum siam na factory a chuan na athok chhun zom theya ma se pathianin hun puma missionary na thok turin akau ani mai lo mo ti in an ngai to aduna nejati a chuan pathianin muslim te hne na ahmangai na huaisen takashil turin akawin shiak athia huaisen na ape ti ein shia ani achung ten an thauthlang na hliam chu alan na hle na in nejati a chuan an ma ni tungtrai sak chu ala chun zom zela achung te hne na le khathun aziaka
tu man Krista ring tur le Rawngbawltu rin min tilui lo ti in aziaka isuan tharau lama kathisen zam ama nen ron thun zomin he thil hi ati ani chu kachunga oma atharau po kachunga chu wangania arong ka bola ka hmangai em ni ti in ne jatia chuan arin na chu meichia emo sumwang emo anilawa pathian wang liao ani ti achung te chu hriatir adu ani kalau tung trai sak thin chewa ti in achun zoma ka hmangai chewa in huwa na kha da tha a minron po le hun kalau huak rengani ti in fa kumni hnuailam pahni an nei to nuwa ne jatia le semse te chuan turkey khochak lama malatia khopuya inson an rel ta a chuta chuan ne jatia chu bible le christian le khabudang te chut chwana zirve publishing house muna athok don ani an chian te chuan ismir khopui an chwa san tur chu an ti hle a ingtin nge hetyang khopuya hian in kal the zok ti in makti takin an zota a hlo lutuk muslim kulmuk te omna ani le ngal in mal lutukang an ti a ma se ne jatia le semse te chuan pathian in malatia a akau ti anin sia a ama zela akau na ani chuan chu atokani ne jatia chuan a cheilen na khwa chu mitui tlachungin amang tha a achung te thla na amang boka thidon po ni ila kanzui je langche ti in annu pa chuan an tong traya nunglam kan hoidon lawa kan tlan muang hek lawang ti in ma se annuna antana hlo thleng thei chu an thei ngil ngai lo ne jatia phei chuan a hrichiang le zwal islam ka chwa sana wangin ka ngonga chemte an chuk to reng ti ka sia ani ati tuk tin a hna kalma in ne jatia chuan achung te nen hun mangin tuk thuan an ei hawa coffee an ina tongta in bible an char ho chin ne jatia chuan samuel pakhat na bungsom pasari na kevin davida le goliatha chanchin achiara no pangte birampu davidan virvom le lungte tlem manga philistia sipai palian pui goliatha ane dan chanchin an ngai thak chuan kumruk mi esther le kumsari mi elisha te mitchu ameng phok sha meya nizan lama germany azin truma aron hon chocolate tweet taka epa anpa ne na hlim taka anin buan vel na awang khan no pangte chu anla phur sar rengani bible achiar zo a ne jati achuan achung te chu tungtrai nein ashwaya malatia mi puite hnena pathian hmangai na thu a hrilzel theinan thi na hial twar don po ni se huaisen na le changna peturin pathian hnena adilani ni som chung azin bohlan khan semse I chuan alo ngai hle a ina alo ho le chu alom tak zetani dariat arik chuan nijatia chu ahna akal turin ain thuama muslim mipa pahni nen in mu anin tiamani emre guyadin le abuzer ildirim te chu alo kom china anni hi anbullok sa khozirna in religions dormitory anni a ni khat chu zirve publishing house a ronkalin anrunin melsha tira hedo ma hian kan chenga ti in an omna lam kok chungin ne jatia chu an shila engma rin kan nei lova ma se isa kho chungchang hi hria chian kan du ani chanchin thale iswa krista chanchin hi hriat kan du anti a ne jatia chuan anti tak takin aring lova ma se a office a lo lom lutin a hun rem chang chu krista chanchin shilnan a mangta zoka anzo na te achanga in biak fo chu arem ti tahialani semse ero chuan heng mi pa pahni te hi alamu velova ma se angai a thalo hle thu a pasalin tun nai loka vona lekha adun te chu angai to chwaka ne jati a chuan a chungten an ngai to a hlowa wangin heng lekha vona te hi azep thina ma se semse ro chuan alo shravek thungani rum khat po semse in a pasal office atlo tumin a hrian ngai lo tu emo hi pindana arun luta ti in ne jati a chuan a khapa mi hrian ngai lovin an ti a hriat a hlawani hepa hi mi hlo ani nge yang ti in semse chuan a ring hlela an thin lung ka hria alom ti in
in an thlen hnua nejatia chuan a hrila Judah Iscariot ang mai an ni pathianin chandam tu ka hriat theihna na hunrem chang mingpek ang kha an mani po hi pek ve ka du ani Isua khan Judah kha atlan chiat san lawa keipo katlan chedon bik lo ati a semse I chuan a pasal huaisen na le Krista ta na in pek na chu angai sang le a ma se heng mi te ro hi chu aring zo lo ani nejatia nakal tur ain siam lai chuan I office ha chuan an ma ni chawin lo musu o ti in na cha a phekhok abuna kongkhar lam apana semse chuan zui ve adua ma se alu athinga ai voin chuan nilave ati a nejati chu apartment kongkhar atanga chuakin kailon corridor akala elevator lift me na button a meta semse chuan thlir reng chungin a pasalin elevator angai nat lo zia le mun cheble in khar khem huna a omin thok harsa ati thinzia angai to a elevator alu don chia chuan nejati chu ron hoile tin reilo te chung anupui chu aron nuya chu mini chun dar som pani vela chuan semse I chuan afa te pani zuin an apartment omna chonga na thleng turin elevatora an chuanga kongkhar an hun rualin Elisha le Esther te chu an tlan lu ngala school atanga an ron ho chu an phur hle ani an school form lipin infiam na kor haturin an pindana an tlan lu ngala telephone aron ri a semse I chuan an thut khom na pindana kalin phone chu ala a I pasal office in be na athlengania an chian le Rawngbawltu Ismir khwa om erkin chuan aron ti a Ismira in office mo ti in semse chuan zota erkin hi Ismir khwa a nejati ate na tho na masa athok ani nilave malatia a office erkin chuan ati a he in be na thu hi TV a chanchin thar puang tu ten an run puan na tanga alo hriat ani semse chuan phone chu da in a pasal thona zirve publishing house chu a kol ngala semse chu a hlau thong chan hle a pasalin a na tho dodal tu melma ane ti asya ani phone chu ari tluk tluka ma se la tu an omlo nejati a tho pui Islam atanga Christiana in peve tho hor excel la chu a phone le a an pani hian le khabu chunna an thok dun ani tu man an lalo atopa chu le khabu chunna hmuna office nei ve tho somli paruk mi German Christian Tilman Jeski chu a phone le a afate in fiam thom a hriat thei awang le an ma ni anin kom hlim tok ti in semse I chuan TV a ona twal chung chanchin thara a met chhuaka malatia a in be na athlenga police te chuan nu chuina an nei mek ti aron langa a volume atiringa emergency medical team ten a pasal office pui atanga ruang phurna stretcher an ron zone chuak lai chu khur dar chungin athlira stretcher chunga chuan ruang da na ibdum body bag zip khar lo amu chu ibdum pona chuan ke aron lor chuaka semse chuan TV screen chu oi lo setin a clear cloka ataksa chu zoi muangin achumol tanta a chu mijing lama khan nejati chu publishing house a kalin ani tin na thothin chu athoka dar som pakhat ari chuan alo zirtir thin tlangwal pani emre le abuzer te chu anron thlenga nejati chuan a office a lo lom lutin thingpui alo siam saka an pathum chuan nejati office bula thutkhom na pindan te takte a chuan thu in Krista chanchin an soi hawa semse ifui na thu an ma ni chawa mulo tura cha na kha hria in nejati chuan office kongkhar chu a hong huawa tilmen le hor te chu pindan bula an tho ve awangin a himin ain hria ani an ti atop don lama emre chuan ngen na aneita a kan thian dangte mer hria tirche kan du a ati a pona kara an lo mak meka anni po izirtir ve thengem ati a ole ti in nejati chuan arem ti a heng muslim tlangwal te hnena chanchin thashil theina hun chu bo pel adu lawani heng tlangwal te mela hian ama no panlai ain muchina semse khan ama muturin hun in pelauta se ingtin nge a omang tuna chuan hun kanga lawa
ma se nakina in zawaya komin kalazir tir don cheunia ati a emre chuan a cell phone la chuakin office kong khar lam apana button claim a meta mi biak aneya second claim te nuwa nejatia mu theilo lamatangin kar kong khar chu in hongin mipa pathum publishing house lampan chuan anron tlan ta a hamid sikar kuma ozedir le sali guler te anni kailona tlan chawin 5th floor a anron chuang chhuaka nejati office a lutin kong khar chu na takin an khar tabur maya hengmi te hian nejati a chumanin bangdeng dotin an the thuaya chhuata atluk thlenga alua an wang nu chuan nejati alu chu athi zoi zoya anjinga pakhat chuan a bek hongin chemte pahni puan phone na shui pistol le plastic putkor aron pora nejati chu an bua in an chhir zuya chu mi hnuwa thutthlenga hruin an tron betta a heng muslim tlangwal panga te hian Christian ani wang liaw liawin tha tumin he ruwa man na hi an siam aloni nejati office atanga ribeng chengle buaina thom an shat vele tilmen le ur te chu pindana chuan an ron tlan lu ngala heng tlangwal panga te hian an mani po chu lobe ngalin chhuata an pluk thlengin an bua in an chhirzuya mipa panin tilmen na kut le ke phuarin nejati bula thuthlenga an phuar beta pani dangin ugur chunga chutiang buk chuan an tive a darkar khaddon lai heng muslim tlangwal te hian Christian pathum te chu chemte le silai mangin an ngai sata a Krista phatsan tur le an Christian rin nakal san turin an norluya minute somruk chungot mai chu nejati le atho puite chuan an thu chu an hniala nejati a an thatlai a mu chuan tilmen chu iswa minglamin a aw rong runga miswal te chuan nejati a chu athi to nge ni ti an fia hnuwa chau an kalsanta ani chu mi hnuwa an mit chu an ma a German missionary lama chuan an len ta a tilmen chu chhuata nam thlu in voitam tak chemte in an vita ashok an zai cha sang nuwa chuan athilai chu an thlir renga ugur chuan a phar be na thuthleng atang chuan rap thlak ti takin alo thlir tlok tloka a tho puite pahni chu chhuata chuan chelowin an muwa an taksa nung to lo hnuaya chhuat pha chuan an thisen chu abonuai boka an pahni chuan tuma ma in Krista an phatsan lawani sum om na min shiro tin heng mi ti han ugur chu an bawa ugur chuan an thil soi chu a hre thiam lo hle a ugur shat lo chu he twal tha na rap thlak tak phena ruwa man na siam tu a thluak bur te police te university professor te le sa khushwai tu te telna mi somni rual vel chuan heng tlangwal panga te hi in be na kalpui tur le Christian te sumlak sak turin an lo fui por alo ni a atul chuan thatang cheu ti in thupek an lo pe ani khoya nge suminda tin an zo nun le a ugura ku chumanin aku jung tang te chu chemte in an zai sakta a ugur chu office chunga chuan na ti in a room ko ka chuti lai chuan nejati ate kaushana missionary nupa gokhan le anupui urskai te chu publishing house a chuan an ron thleng ve cha a chunga twal tha na thleng mek chu engma an shelo office a an chawa kong khar chu alowin kal tlata he hi thil pa ngai lo tak ani phone in nejati a biak an tuma chumi hnuwa tilmen ma se tu man an la lo office chunga chuan ugur phone aron rita thut maya twal thattu pakhat chuan phone chu pe in chang turin ati a golden apricot hotela ka ti in shiro ti in twal thattu chuan thu a pe a chu hotel chu publishing house atanga ke a mini som panga kal ani ugur chuan an ti ang chuan ati a ta chuan min lo mu thengem ti in gokhan chuan azota he hi gokhan le urskai ti tan chuan umzia anei lo hle ni som liam ta khan an kauhran chuan Easter lomnan golden apricot hotel a hian pindan an lo nge ya ma se engwangin nge tu na ungur chuan chuta chuan in mu aduang ti ngai na dang an shan miaw lo wangin nu patuak te chuan hotel a kal chu an rem ti a publishing house kai lo na tang chuan an chukle ta a ugur oke chu adik lavin mang ang o ang hle ti an sha a hotel an thlena
tuma anum lo ti an hmu chuan go khan na chuan angai that lo na chu zuin police a phone ta nga la police te chu zirve publishing house office a chuan minute tlem te chungin an ron thlenga tual thattute ten police in kongkhar an ron chum thoman sha chuan an mang ang ta hle maya pakhat chuan chimte chula in ugur chu voi tam tak avita atop nan ti hrol tang trolin a hrok chu a zai sak ta popa chuti rual cha chuan police te chuan kongkhar nek chha in an ron bo luta tual thattu panga te chu an man ta nga la heng tual thattu te hi kumsom paria ta tanga somni pani in karvek anni an hruai tu ber emre chu tukbera azwang chhuaka veranda atlanin leilam pana chuk atuma ma se chonga na 5th floor atang chuan atlata ani emre chuan athluak aso wangin kar engem zat damdoina umzuya chumnuwa chau thuzo fia thein omani police te chuan ugur la nung trok chu damdoi in emergency room a an hruai nga la thisen unit somnga chuang an peng hnu in chumi zan dar rukle chanvia chuan a chathlaweta ani tv screen a stretcher a mutir ibdum body bag atanga a pasal phe khok ron lor chuak a hmu rual chuan semse I chu a thoko koka amit chuan tv screen chu amel ngota minute tlem aliam nuwa stretcher pahni na office atanga an ron nur chwa chu a hmule a chu ur nejati a thopui nge chu ani a shrok atanga thisen la chik chhuak thot chu semse chuan a hmu the ani tual thattu te chuan an shrok an zai cha sakani semse chuan a thir hria chu awang chuan rap thlak ti takin a tre chhuak ronga a thing thita noka a fanu no pangte chu pindana chuan a ron tlan luta anu ngatinge icha a hrithiam lo takin ati a thaveke semse chuan a fanu thlamwan tuma nuilui sham chungin ati tv a chanchin thalo deuh ka hmu ma se nakina kala hril don chinia ati semse chuan thok ala koka a o thunun tumin ain siam rema kalla I unaw pa Elisha nen pindandanga vinfiam ro ati darkar tam tak chung semse chuan a pasal chanchin chiang jok sha tumin anga ka enge thleng ti sha chu amamo ngoya ma se a fa te no pang tak shwain nejati office akal theilo ti asha anga chungin a fa te ma ain thunun zawdon lo ti an sha chiang ani chuta tak chuan thil mak tak a chung rila ron fangkwal tu oma thamwan na le chakna aron nei tatlat mai semse chuan pathianin akutin aron hlia ko a hwal him na chunga a ang main an sia ani a thinlunga pathianin akut anga chu sia beidon na le lungai na zong chu mi hun atang chuan about ta fekani semse chuan a pasal thattu te laka chuan huat na anei mi alo a trap lova a aw lova a shil hai hek lo nejati chu ala nung renga khovela to lo mai ani ti asiani semse chuan ama in mangai ayan sa in nejati chu mangaya a pasal chu I suane na ahlan ta ani a pasal chu wana I suanen annung dun don ti ashi chiang hle malatia khopuya twal tha na chanchin alodar chuan chhuna tanga zan thlengin an Christian thian te chu Aydin te chungkwa semse ite ina chuan an run chuang kai renga mi zanga chuangin semse thamwan turin an run tloa darkar tam tak chung semse chuan a pasal athinge anung te hri chiang lo police emo a Rawngbawltu Christian te emo po chanchin ron thil tu an omlova alo ngakin alo tongtai ringot mai ani atopa chuan chanchin bu aron thlen chuan semse ten chu are ta thapa a thian te le a chung ten ngoi renga an clear line amitin chanchin bua thuin jiak chu a chiara a thu jiak chuan semse I ngaidan dik zia chu aron nim ngeta nejati chu tha ani tilmen po tha ani tin ungur office atanga a hmu laia lanung ve trok po kha athisen chuak na salutuk awangin damdo ina aboral ta ani semse I chuan an pa thi thu lungchha thlak tak chu afa te hne na ashil ta reilo te semse I chuan ama thlamwan tur ron kal Christian te jok chu a thlamwan angai ta hiala ingwangin nge pathianin aven himlo
ti in tlo te chuan an zota engwangin nge an ma ni anin hum him lo engwangin nge silai an kol lo emo security camera an da lo nejatia thi nu loka chung hun harsa a po chuan semse I chuan thil poimo ber chu an rin na ven him sakhi ani ti asha ani an be atanga darkar somni palipo aliam ma in tilmen nupui suzen zeski chuan a pasal thattute chungchanga thumak tak aron chak chuaka atong kam chu anrama chanchin bular ber te pheng ma bera chuang ngala chanchin buchiar tu ten a pasal phuba alak du anrin lain thudanglam tak aron soi chuan turkey rampum athong ani pathianin ngaidam ro se ti in suzen chuan soya an thil ti hi an shelawani he thil ti tu te hi ka ngaidam me ati ani chanchin bumi reporter sten simse an kompo in chutiang bok chuan achanga I suan min ngaidam awangin ka ngaidam ani ati a phubala kan du lo ngaidam ne hi chak lo na ani lawa pathian thil ti theina jok ani chunglam atanga thil pek ani he ngaidam ni hi keima theina ani lawa ka chunga cheng I suan twal thattu te angaidam na ani jok ti in twal thana a thlen tu ka simse u mechia jeneti chu aron thlenga meche pani te chu mithi ruang da na mok a an kala semse I chu pindan vot taka chuan lutin thir do kan chunga nejati ruang pheng phehlepin akor akalsan ang maya lo mubam chu a mu a akele a mai chu a khoya na tak tuarat a thi zia chu a mu theya ma se thi na po a mela thamwan na a mu ani chumi tum chuan pathianin semse I chu taksa ti hlum thei tu tharau ti hlum thei lo te lo turin arun hriat nun tira thi na chuan nejati a tharau chu a khoi phalawa a tharau po a khoi phadon bik lo ani an apartment a ho nuwa chuan doorbell ari ka piangin semse fa te chu an pa lo ho tur emuti in an run tlan chuak zia chinani apa tin an au chuak china ma se an beidon na apiang chuan lungai na thar aron thlen chin semse chuan afa te lungai tak pangpar tui mulo anga waila pa pindan chunga an kirle thin chu thamwan atum china in pa chu a in tak taka wana a ho to ani ti in semse chuan a sha tir thin khovela to lo anung renga wana omani ti in a hnem chin ma se an pa a thi ti sha thiam chu heng no pang pani te tan hian a har sa tak zetani ina alo ho to don lo ti an sha thiam nuwa po an pa chu anna a kal chuak mai ani ang ti in an lein hnem chin anu apa chu a office a iringem ti in esteri chuan zota ektika nge ina alo ho ang ti in azot non fo china a ina kristanen an to alom ti in semse chuan a fanu chu a hril non le chin twal thana thlena tanga kar khan nuwa police te chuan semse hnena nejati office ta bi an pe a muangchangin kongkhar chu honga aluta ahnung lama kongkhar chu dimte ina khara uluk takin apasal khovela hun top don laya athil ton entir theitur thil reng chu amitin azong kwala dokana chuan apasalin athi ma loka thingpui a in na no ruak chu alo lein hunga thian fai tu te chuan chhuat te thisen chu an lo not fai to a ma se puanzar le pindan kilsira chuan thisen per alakai nuala mun phia na in hung chu amu a phia na lam chu ti fai ni to ma se amora chuan thisen ro alo lakai ani he pindana twal tha na rap thlak tak thleng hi thai bo an tum le a ma se semse chuan amu theini avela chuan tharum tho na nu ma rap thlak tak chu mu tura oma ma se chu ti lai po chuan thamwan na bak amulo apasal thi nu lokhan nejatia vuina mang turin semse chu ismir khupuya athleng thla a vuina hun man ani ma lokin nejatia u mi pa chu semse thlen ne ina aron kala semse chuan alo kwa ma se chu pa chu sipai ang main ading khong la a nejatia ruang ron la turin kalau kalani ati a iphalna tel lo chuan ruang hi min pedu lawa ati huta semse chuan engatan nge ruang chu indu a tin zota chu pa chuan
Muslim anga kapum theinan atia semse chuan engwangin nge kape kangche tin azot le a nezatia u chuan kathisen zamaluang hi athisen ani awangin tin changa Christian ani alom semse chuan atia Muslimin anthata chumi nuwa Muslim anga phum turin min ngen amo arwang hi kapethei lawang che atita ani nijatia buina in khom chu mithi vui ai ma in nei lom na angzok ma Christian mi zathum chuang anron pungkhoma nijatia le atanga wana a ho lom turin anron mukhom ani kumsari mi Elisha chu anu nen biak in malam panin an kalduna thu soi adua ma se semse chuan eng tak chunge soi atum a she hau lo no pangte in aka an lai chuan ama semse nge po abara khai le pathian nge in afapa mangin atong chwa tir ni main alang Elisha chuan kapa le uncle tilmen le ugur te kha pathian thian anni a iswa tan an thi ani iswa kan tan athi awangin atan kan thi ve turani ati a athut na a akir le a la an sak don chuan esteri chuan anu omdan chu sha thiam tum takin anu ngatinge izai dona apa athi awangin ihlimem ni ti na zota semse ichu akun niama afanu no pangte mita chuan ena anuya ai Esther atia ipa van rama akal lom na kan ne lom heta kan lom na aya na sa in wana van tir kaute an lom zok anung renga khovela omto lo mai ani achen na in athlang mai ani atia anua reporter pakhatin he anin biak na toite hi alo sha thu semse chuan alo sha a chumi zan chuan TV a reporter chuan Christian ti hian thi nuwa be seina anneya chu wangin an vuiliam huna po an lungai em lawani ti in apwang chwaka semse I chuan makti in thli renga reporter chuan achun zom zela heng me thai ten tual thattute an ngaidam wang hian missionary ten kumsang ni chunga anti theilo chu anti hlo tlingta ani atia khopui chunga Christian te chu an hlau thong le a semse ite malatia a an pem nu atanga nasataka thang chau ko ran nge po chu nejatia ugur le tilmen te an thi nuwa chuan atla hniam ko ka mun thuma chena mun khat ang vel lekin alo te ta ani ma se mel ma ti thallaka chuan semse irin na chuan a hlia khu tlata ama ne na tuar le ama awanga tuar chu thil hlu takani ti in suya kathil chan zong ain kathil mu chwa chu anasa zo kani ati tual thattu te chungchanga suzeni tilmen na nupui chuan thilmak tak asoya ka pasal athi lain I pasal athi ve boka kalomani ti in suzeni chuan ashila chuti ni lo se thil thleng hi an thup bodona kot po athleng lawang ti in Sarkar mita chuan Turkey Christian pakhat nun na chuan lutna anei lawa ma se German pakhat athi ta ka wangin khovel pum pui mit aron fu a Sarkar puin akhap dai thei talo ani kot hun alo ni in semse chuan a pasal thattu che chu thi na manga shem death penalty anni adu empty anzota ai atia iswaril ru kapua ani chuan atilawang ma se dam chung lung in tan tir tur ani empty ero chu kod le sarkar thu ani ti na chang ani semse I ugura nupui hwal le zusen te chu kota an kalfawa thutluk na fel tak an mu an be se chin Islam tan kan that ti in tual thattu te chu anin puanga Islam tan kan thata kan thil tia hian kanin chuanga atulani chuan kan lati le ang antia semse I chuan tual thattu te chungoi rengin a thlira pakhatin athil ti thumnan nejatia athi dona anatuar lai aboi pui anga ain soitran chuan semse chu ain sum thei to lo thatturin in kala chumi hnuwa mi thatak angin inin soya hei hi a in min lo ti in semse chuan a au khuma chutia atong chu awang chuan judge chuan court atangin a hnu chuak ta ani semse chuan a fati tan a hlau thong le a an fate an rubau thei ti chanchin thar puang tu ten an soya ama athi palani chuan a fate chu nejatia chung te hne na
Islam zirtir tura lan anni don ti asya a Turkey dana hian nu le pa thi nuwa potin a pasal chung te hne na fate a hlan thin ani nejatia unaw nu nge in TV a ka unaw pa chu Muslim ten an that lo missionary ten an that jok semse in Christiana asyam wangani ti in asoi chiamani a fate hum him turin Turkey chwa sanangai ti asya a atopa United States a asylum in hum himna a muta a English athiam lo lir thei khalpo athiam lo ma se nejati an athi maloka ashil chu ashereng iswanen inung thei ani ti chu sangni sompalia chuan anthil ti swalawanga shemna lammulo twal thattu te chu electronic tracking bracelet buntirin an chwatir ta a semse I chu athin urmai angem tharau thiang hlimin khovel pi alam thlir turin apuya nejati a thattu te chu lung ina ompo ni se omlo po ni se poi atilo apoi mo ber chu Christian hne na anlo kalem ti chau ani sangni somparuka chuan kotin nejati a thattu te chu dam chung lung intang turin a shemta a semse I chuan chunglam a thlir tlata huat na te nat na te chu abawa ngaidam na keima chuak ani lawa pathianin min pe ani ati ngaidam na hian ka shiom na atire elvek lo thi thlengin ka twar don ani ma se malatia a kan pem kha ka inchir lo nejati a thi na chuan Turkey rama tharau lam in thlak danglam na thar aron hring chuak don ani ati a nejati an rin na min hnuchia chu Turkey ramta ani a achung te ta po ani thi thlengin rin omin kan omang ti chu athutiam ani azung bun bun reng chungin semse I chuan mei thai angin ain ngai lo a pasal chu wana iswa hne na anung rengani nejati a chuan asya a engtika emo anlein mule nge don ti po asya ma se chu ni ropui tak lo thleng tur nga chungin semse I chuan he khowela hian amamo engkim anei ti ring tlatani ain nga na tur iswa aneya nejati a hun rok po iswan alwa khat vek ani mishing mita chuan tuar tu le chiat to kan ni ma na ma se iswa chuan hne na chang tu kan ni ti in semse chuan huaisen takin apwang chuak ta ani